Amma sa in pathian thu han ngai thale photira tun tuma pathian thu kan ngai thla kho le tan chuan thu fing te bung som paruk chang thuma I na te chural pa kol tiro ti chuan I thil ruap man te chu ti ngein a omang ti hi ania he bible chang ina min ko mu tumber nia lang chu eng na po thokla itna tho chu pathian du zo ne na in milani chuan a hlo tingang ti hi ani episode masalama kan hu to angkhan zian kuta om dragon phoenix fruit chu demon phoenix trap elder pathum te chuan chu saktumin an pana an lak sak trap ti chuan ancient void dragon trap elder chak mai hei khing chu ron thlengin elder pathum te chu lungdeng khurum rum khopin avai dar vekani kha chunglai mi te chuan tunge ani an hrachiang hle an hlau hlom hle a hei khing chu pen chuakin demon phoenix tribe te old ghost te chu pressure na tak noya an che thei do hei king pal mei po chuan pawro ka crack asiam na sa hlea venerate le bing he po chuan chu pressure chu an tur ve bok phoenix elder chuan thisena phu swap thot mai chu mu chuan sawian chuan ancient void dragon tribe elder chakna chu a hlom zia le aturu zia chu a chiang ta hlea 7 star remo 8 star dozen level ani mai thei ani lo point dozen level sangber 9 star dozen ani mai thei ti in aril ru in ngai to he king a pressure nor na satak chuan elder zone le elder dang te chu a ne hlea engma ti theilen an om ta ni chumi nuwa sawian chuan a skyfire 3 mysterious transformation chu ati topa ain thla dul ta poison gal le midang te chu abula an ron kala phoenix tribe elder zone chuan he mai chino panghi a chapau chan hi ka hreta dragon phoenix fruit la turin min kawa chu tianga tingam na chan chu elder hei khinga omwang le kan hi atia hei king chuan an chunga pressure atina zual zela zilfeng chuan ancient void dragon tribe elder inia nang aya chaklo jok te chunga tianga che thi izak loem ni atia chu thu chuan hei king chu ati thin ur zual hle thin rim za thian nang ni heaven demon phoenix tribe mi te hi enge nia in ngai engtinge chu tianga min biak na matia a pressure chu voi englo zat atipunga zilfeng daka chuan pressure chu atina zuala zilfeng chuan chu pressure chu atur theilo elder chuan zilfeng chu puituin pressure dolet turin energy chu zilfenga taksa chuan a channel luta chu mu chuan hei king chu thin rim zual so sawa ai chakle zolim pressure atipung le ami datang chuan high level attack ti chuakin zilfenga indan tunga barrier chu atichia zilfeng chu lungpuya atla a thisin phu chuakin hliamna tak atur bok elder zone point hliamna tak atur ve boka hei king chuan phoenix tribe member te lam chu hoya nang ni ho hian ancient void dragon tribe ami kan fanu ti boy intuma kalau ani chuan na satakin in be nge yang tin nang ni aya chaklo jok te laka introng dan kha chapau na ani loem ni ti in min dolet theilo ani chuan thu beng cheng tak te soi kha ban san ro nang ni ho hi savatang kaina nei lo thok lunga thin mai ni atia phoenix tribe member zong chu an kal khoma he king chuan heta hian midang min challenge ngam in la omem ati cher meya phoenix tribe elder zone chuan dragon phoenix origin fruit hi kan nei thei don lo nei be chen hi kan ban sang turani atia midang te chu an lungai mel hlom hle he king chuan zian lam chu hoya heta hian midang ti boy tu chian omem atia zian chuan an ngai to chapa zajing chu sawian tha tum tu ani awangin a koka khupa khwan min vawa min ti na tatuma tia zajing chu a hlau thong samai all of sos a mizom takania min bei thelo ngati ma se heiking chuan with blazing power mangchun na takin aron bank hle sok mai zajing ka atang chuan thisena chuaka aleng thui vong le la taka atata ani lemna taka tuara a mai po asem tut mai heiking chuan nangni hall of sos mi te hi enge nia in ngai hall of sos te hian kan ancient void dragon tribe laka indona an puan ngam iring takem ni ka tribe te hi mi chatlo tak ni in min ngai em dia tia zajing chu angoi renga ti chuan phoenix tribe te lam chu hoya anu izata hun tha ka peng cheu tuna hian rang takin ka laka tang hin intial filim la u ti in ora hlom tak chu a chhual ya mi zong an nor le commitment ringot poi tu ma in do zo lawanga tia
sawian point chu chakna chu puya ti rem hle in silver dragon tribe chakna hi midang zongzong a hian aro pui tak zet ani ti in angai tua tribe chakber pol tia ko an phu tak zet ani ati mi zongzong hlauna awanga khur mu chuan zian chu ain ti thei hle sawian bula chuan nakala enge I mu kan an silver dragon tribe phil ti thei zia kha I mu mo kan chakti hi po me matia elder hiking po an bula aron kala zian hena ilung oi thei to ematia zian chon nui chungin ilo thlen hun kha afu tak zet ani chu wangin tun tum chu ilaka ka phun noi lawang ti in a changa hiking chu alom hle ani na taka chuan zian hi ancient silver dragon tribe princess ani hiking chuan ti chuan heta hian engma om to lo ni chuan he muni kan chu san ma tu rani atia aku juntang pakha cho mungin teleportation vai crack lian taka hongta zian chu lutin sawian le athian dang te chuan an zui ve ngal boka a chuapna chuan hiking chuan demon phoenix tribe member te lam chu a hoile a room zetin kan ancient silver dragon tribe te hian in thil ti hi an en liam mai lo in du in ti the hi in ring su hun re takal ta khan kan elder lui ro pui tak pakhat chuan in phoenix tribe elder chu a that ngama chu hre rangang cheu ang nia hui engdin hunange in din ti hi hra chiang ro ti in hiking chu a chuak ta thinking ar chu a thohala kan tribe atangin venerate elder pani min pui turin an ron tira chuti chungchuan ancient silver dragon tribe atanga local an elder chu ama aron inrolin engma kan ti thei lo chu ania dragon phoenix origin food chu an ma nin la ta boxia hejin konga hian engma kan hlok hui lo kutruakin kan kirli angai don ni atia elder zone pa chu a beidon mele thinking ar hena kutruakin kan kir thei lawang mitlem te hruaila demon phoenix ancestor tharau omna khan kir le ro kan heavenly demon phoenix tribe thil hlula om song chu wala vek ro atia thinking ar chuan alua bumata elder paninan chuan rang takin an suakta chuti la chuan old ghost rising chu sawin laka a thin rim hlea kala katang hian adam kho chuak fo mai ma se kan in hu le huna chuan ama le falling star pavilion pumpui chu a chevek don ani ti in a hun chu a chua santa chuta venerate le chun elder zone chu aron pana kan win lightning pavilion ten zawmna sata khlo to ma se katia ma che heaven demon phoenix tribe lama kan ding rangang atia intika emma tan puina in mamo ani chuan thuran thun ula rang takin kalau kalang atia ma se elder zone chuan kan tan ris lak theina tur din huna iding lo ni in kasia khatlang wa sawian khan in not win lightning pavilion zongjong chu move khata athi chevek thei nangpo a that thei khopang che chu wangchon thinking ar hi inhena kalau tir to lawang invent thei lo chuan engtin nge thinking ar chu event theyanga tia vengai le chu nol pho hle ni in ain ngaya khongai chu tiang chu sei su ti in nge na elder zone chuan alu athinga thinking ar hi kangai tu ani bula aom reng chuan do venerate level dozin level apo akai theilo mai thei phoenix tribe chunga chau hian chu tiang level kai theina chu anei theyanga tia chumi hu rei vak lawa chuan thinking ar chu alo kir le heavenly demon phoenix rong omna til hlula om zongjong chu kan la vek to e atia elder zone chuan alua bungata a tha chu ti ani chun lai mun hi chua san watang watia an chuak ta thinking ar chu rei vak loading in a master azir tier 2 venerate le lam chu a hoya min kai hroi to na zomzonga kalome atia chumi hu chuan ani po chu a chuak ta ti chuan silver moon wolf tribe le ar tiger tribe hroi tu te chuan venerate le chu an pan hnaya tuna chuan he huna hian ke mani chau kan om to ni in alang an tia venerate le chu sawian telaka chuan a thin rim hlea ma se engma ti the anei lo thin rim takin chu hun chu a chua santa ar tiger le silver moon wolf tribe hroi tu te po chuan an zui ve ngala elder zone chuan thinking ar hena nene da earth python tribe pa kalla an elder te robo tu mi maktak me chu sawen pola atel ti isya tir tu rani atia thinking ar chu alom hle achan chu tuna chuan nene da earth python tribe te po in sawian chu tha an tum don ani chuti lai chuan falling star pavilion kem bula chuan portal pakhat ain honga sawian ni athin de zongjong chu an ron suak veka elder hiking le zian te po an ron suak ve bo falling star pavilion elder le an disciples zongjong te chuan yan ati an hmu chu an lom hlea pavilion eng master chu alo ki le ta ti in mi zongjong in an ron pana an zana an lan tira sawian chun elder hiking hena an mani apuina awangin lom thu aseya vonhin local lo la chuan harsana len ta kan tok ngai anga tia hiking chuan lom thu se angai lo zian hian kan trai pa hian din hun pe mo bi ka neya
voi tam tak elo tran pui to a central pen sa him takin iran roi ki le bok chu po chu alom to lutuk chu I thil ti chu ancient voi dragon trap hian a hredengang ti in a changa sawian chuan senior ingai san tak setani zian hi ka unaw nu ain ka ngaya atopa chuan a chungte hmuta a chu chuan min ti hlim hle ani a chan chu tuna chuan in bula om thei to ani atia zian chungi chungin a thiante hena heking chu in merchia tira hi heking ania chuan ani ho hi ka thiante ani ti in a thian ho de theina chu a saifia poison gar hian poison power anaya moking don hian win power anei bokatia kingdin hi kan thian ton tharania chuan ani hi tian huwa ani bokatia an bula burning flame valley atanga local ta chu in merchia tir boka ziang chu alo pharve na sa hlea ma se zian chuan ziang chungchang engma chu a seidu lo chu chuan ziang chu a tilungai hlea an vai chuan heking chu zana an lan tir veka burning flame valley master Tencent chuan elder heking chungchang hi hunrei takatang khan ka lo hreto a vona hian ithil ti theina na sat zia chu ka hmuta aro pui tak zitania tia heking chuan in ngai tlom takin valley master Tencent imi fakna awangin kalom hle mai ti na changa chuta ziang chuan in thlachung dewin zian hena boss ka chungchang engma isoi velawania tia zian chuan nangmai in merchia tin mai ro atia aswal thiam hle ziang chuan senior ke hi ziang kania big guy team in ko thenga tia heking chu abungata chuti lai chuan burning flame valley master chuan sawian hena engkima fel vek to boka tuna chuan burning flame valley kan kirangai to atia sawian chuan Tencent hena thinlung takin lom thu asea valley master in mitran puina vain kalom tak zetani kan in hule ngei don ya tia Tencent chuan hun in apiang in burning flame valley a local thayang ti in a changa sawian chuan engtika emaka local ngeyanga ti vele chuta Tencent chuan mi zongsong hena nangni ho ne na han omkhom chu nom ka ti hle mai ma se tuna chuan kan chhuwa mai anga ya ni ti in a ho ti nen chuan an chuak ta elder heking chuan sawian hena in sa family hi man lai chung ko ro pui pariat zinga chiar an phu tak chetani in family chu chan sang awangin tlahiam ma se nangma ang chak tak elo chuak le a in family chu family ro pui bertazing mi an lani thei nge yang atia sawian chuan an family chungchang a hria ti a hria chuan maka ti hle a